Ole tuntruma chuan sipai turu tak ten sipai thabik ni tura training an nei dan te kan tar lang vele don ani training exercise kan en masak ber tur hi hand grenade hot potato ani hot potato game hi khel to inlo omnul mai thei akola thuin ball chu music ti rik lain impact chon tur ania music to velea ball kenga piang chu game atang chuan chuatir zel anni China chuan he thil hi military training atan man ania mase ball man ain grenade nunglai puak theireng chu an mangzo aum zia chu music to phuna grenade hi ila hum rengani chuan game atanga ichak lo mai baka inun na atop zui pokang music chu atop rolin sipai grenade la keng tu chuan kwa chuan grenade chu avom lu angai don ti na ania ani lo chuan an puak dar ani mai he thil hi game la tak mai ania Chinese military te chuan he thil an ti chan hi chu har satna lian tak ngoya po an boi ve mai lo nan training an nei chen vane thak takin he video leak out a hi chuan mi tu ma hliam tur an lo hlau ma se ngai tu na lo chu he game an ti lai hian sipai pakhat tal thi pha anum to angem ti chu ane tuna chuan politician tam takin China sipai te an ngai mo hi zeril tak anei ome an kuta grenade nunglai humreng chunga boina engma an nei lo ani chuan Indona po boina an nei lo nge arin nimasela elite forces te ero pressure sang tak noya an tha thei lo thung an tur fe angai ma hei wang hian training exercise pakhata an lu manga concrete ti ke chu an tel na chan ane hei hi China le South Korea te an nei chen engwangin nge sipai te hian an lu manga concrete ti ke kher chu angai ti in ilo ngai tu mai thei ole ani na taka chuan Buddhist puithiam mong ti dan an la chong ane mong te hian na chu an thunun theya heti zong hian sipai te pon indona hliam an turani poin enga ma an ngai don lo ane hei baka hian mitam takin mi te mit muwa chop chu atan an zir ani an ringbok Chinese le Korean sipai te chuan an tor feizial an tirnan he training exercise he an ti train hei hian an hmel ma te chu ati hlau thongin atlan chia tir thin bok han ngai tu chin la indona hmuna sipai te an lu manga brick ti ke theite ne na in ma chon chu Chinese army te hi martial arts presentation awang hian an lar boka ral thuam tel lo pon Kovela army zongzong deuh tho an hne thei ti a en tir tuna chuan military exercise training dang dai tak mai an en vele donila he in soizoi na hi cobra gold tiar shiat ane allied militaries khovel ram sang sang ami te chu an tel train military exercise hi Thailand na nei ania mase army South Korea Malaysia Singapore le USA te chu an tel ve thin bok he exercise an nei chung hian US troops te chuan chongkor thi sen chu an ina he baka hian tui chung underwater assault course po atel vea landmine destruction course le thildang tam tak firearms exercise silai ka dante atel ama ero chu alarber le ahlaumber ero chu chongkor thi sen in he ane sipai rual te chuan chongkor ka tang chuan thi sen chu an in chongkor hi khovela rul hlaumber te zingami ania mase elite troops a teltur chuan he thil hi iti vevek angai ane engwangin nge he tiang thil hi anti ti teni lo ngai tu mai theya ani na taka chuan ram hnuaya dam kho chu dan an zir ane sipai te hi ram hnuaya thlai le ran nung te ei dan zir tir ania mase thlai ei theile ran nung an hu zo lo ani ero chuan
chongkor thisen hi an in mai anga yang achang phei chuan training an nei lai hian khomul kai kuang le choke te an ei thin he exercise hi Royal Thai Military General in a en thina US sipai te hna chuan tuin tur awm lo chuan chongkor thisen in chu a thatak zet ti a hril fia al hla om mel I lo ti view mai theya ma se hei hian sipai tam tak nun na chu ram hnuaya chuan a chan himsak thei Marine sipai pa tak tak te pon mit ching chungin he thil hi an ti angai thin ram hnuaya bota la tuin tur om lo ta se tui hala wanga thi nge chongkor thisen in hi engzok hi nge I thlan ve ang le tuna chuan military training exercise ahma aya hlom zok an en le donila he exercise hi Russian military ten an nei thin ania Russian military te hi an torfe ema wangin hriat an hlo hle bok Russian elite special force te hi Spetsnaz unitia hriat an nia training an nei lai hian an oma an in kap ton train training nei mek te hian body armor chu an ha a chuti line an commander chuan an om lai taka chuan alo kap thung hei hi terrorist ten an thunun na hnuaya an mani in rin tok na pe thei tu tur ani silai mu chu an lubul loka te chuan a thlok mai theya hei hi ngaya an ne angai hei hi han ente le FSB operator chu a oma silai muin a dek chungin team na engma anei lo exercise dangle a chuan trainees te hi an luwa anin ka ton ve ve angaya mase zim te in an hmai fu lo tok velin drill dangle a chuan trainee te hian targeta an ka angai vele mase hetiang thil ati lai hian a trainers chuan lo namin a bengbula chuan alo a khum heiba ka hian a bengbula chuan pistol chu a ka bok hei hi an ti na chan chu indo na hmun tak taka omanga anin ngai theina na ti anni antan harsa hle ma se indo na tan ero ambo sai thalle thung military unita ro thabber te zinga ngai chu Philippine Navy SEAL te hi an ni nge yang hei hi a chan chu thil pakhat paltang ngai an neya chu chu Junk Hell Week tia hriat ani heti hun chung hian kar tluanin an mumang ngai lo ni khata darkar khat chau chol hadam na hun an nei thin mishing pa ngai hi atlang puin kar khata darkar somruk pathum an muhil thina mase Junk Hell Week an nei chung hi chuan darkar sari chau an mu thin hei ba ka hian exercise ha thlak tak chu ni tinin an nei thina mel ruk chu cholmi lova an tlan ngaya target practice po an nei chin mai ba ka mel som pariya ta thui tui an hleu thin bok khang exercise te kha harsaviu tura ingai ni chuan khang thil te kha zuan rui laya ti tur alani zui kar tluanin zu chu ani na ngaya hei hian an tan tumna mumal takle exercise lak chu ati harsa hle chubaka ahma aya chawin asiam bok chuwangin Junk Hell Week tia an ko chan chu isia thiam to ngei ka ring he exercise paltlang theilo te chuan Hell Week hi an paltlang theilo ti na ania Philippine Navy SEAL sa chuan an tang theidon lo ti na ane tuna chuan military exercise la tak mei al tel na hi han en vele donila Military of Belarus te hi ro thap tak ania wang hian hriat an hlo hle Belarus hi Europa dictatorship top na ber ania an military te hi super tough tur chhel tak tia hriat an ni nge nge Belarusian special te chuan firework mei alkara kalchu an tiangaya hei hi assault course ni hin an bulvela chuan mei al hlir a om achangin mei ala chuan kaltlang angaya achangin mei al chunga brick chu an lumanga ti ke te angai chin Belarusian special forces te hi covert operation tamtak aruka operation a chuan anin nam hnoi chin
chung zinga chuan opposition politician thah na anga te an tel thin military unit la om le deuh pakhat chu UK Royal Marines te hi an ni Royal Marines te hian kar som thum pahnih training course chu an zo fel angaya he course a ha thlak lai ber hi matran tia hriat ani heti hun chung hian an chawin chir rim chatak chuan atum bok mel som hnia thui chira chuan bokwak le tlanin an kaltlang angai chir hi athuk em awangin an che thei ngor ngor he baka hian thingluang ritak chu an choitel angai zui hei hi team anga anti angaya hei hian chakna apek mai baka hlom khata dan chu azir tir bok tuna chuan military exercise la tak pakhat han en ho le donila tui chen thiam tak ini lo chuan hei hian ati hlau thong nge yang che hei hi US Navy SEALs te thil ti ni in exercise ming hi drown proofing tia hriat ani drown proofing hi exercise athak tak ani ya US Navy SEALs te chuan an kutle ke chu phuarin swimming pool a chuan an nam thlata thina tui chunga nom to hnu hian minute nga chung chu tui chunga hian an buk zau zau angaya minute nga dang le chu tui chunga chuan an lan angai le a ti chuan meter za thui chu an ke mangin tui chu an chen le angai ani an kutle ke phorani lai hian pool monga chuan an chuk thlak angaya thil engemaw chu an ha manga an lak chho angai ani mase heti hun tak hi thil athak tak thlen hun chu ania an mani zirtir tu instructor chu pula chuan zung kha hin abeijui ngala hei hi anin sual khuna tuya an pil mai lo na anin zirtir dan ani he training yen ma tui tlak I hlau lo ni point tuna chuan I hlau to nge ka ring tuna chuan Navy SEAL stand 9.5 pass rate an nei chan I hretawang chu ole tun tumatan chuan khati zong kha ani ye military training exercise sang kan han taran taka khan eng training exercise khange a thlak berai shet vele comment lama milo shetir ve don nia